le tuna hian lunglei tu Hauruang Kawng kan zo buin hianin khawngpui Hauruang huna kan neya pathian jing choi khama kan kalmeka hiya Kawng om dana hianin Hauruang le lunglei kar Kawng hi lai meka kunbui takan lai to hedeng hianin road block motor hun chung hi anan neya motor tan thi hun chung le na tho hun chung anan neya teng chuanin a hun chung kha kan thleng thalo de mek ka zual pui em painga min han hon mai chu ra kan ngai de ni ti chuanin lai hi Kawng an hon dan timetable ani ya koljin kalvel turte kan omani pon hei hi Hauruang le lunglei kara Kawng lai ten na an tho hun chung le Kawng an hun chung ani ti kha hretlang ta ila video lo en tu ten a tho me tuna hianin lunglei tanga Hauruang a khawngpui pathian jing in khawm turte motorin kan kal thame kan hnung lama po hian engemaw zat an lakal don an local mekani ti chuan Kawng om dan hi kan en thazeu anga munom viawang engchen nge tiang Kawng hi helai khothang lamatang hianin an tlan don engchen nge Kawng hi chiat don ti tepo ngai tu na aum be thio me kan Kawng kan en thadon ani bedia wa phedeu ni po khan Kawng a chedeu ania nga ti kha min lo chiat sak ve mai do ni o poni sela goin hi ogas ni som ni paruk pathian ni ania channel min an sak tu te zong pathian ni lim le nuam ta ka in man thei nan du sakna ka hlan cheu ni ti khan lunglei tanga khothang lampang lungsen chongte Hauruang thleng poin zin tu ta na Kawng chan chin hi kan han ta lang an dia de win kan han la nia enga tang hianin kan mu theya chuanin eng motor nge ken chiang eng motor nge kengila har sanna kan tonga har sanna kan to lo thei da tu tepo kan the thei ang chu o thiel phot me ro thil tha nei tur chuanin a siam hun chunga hian siam tor chak deuh te pawh ngai don ani engemaw chen siam an tuar towa en la tuar de si don te pon alanga ma sen nakina chuanin heng lai Kawng te hi speed pa ngai nuam tak ka tan thui hun ala om don ani tuna ro chuanin an motor chuan pon kan thung het lei thelo chu ani deuh ber mai hi
หลายคนเราหลังคูเอารวงครัวอันนี้อะยังเข็นนักมันตัวกันยิงคอมนักมันตัวแล้วนี่คงเหี่ยกลัวแต่ว่ามาเสียกันแข่งฮาร์บักเราตัวรักันง่ายนี่ช่วงเตยกันแข่งขัดตัวรักันง่าย ลายของลายตู้แท้เกมอันนี้ลายอันมาตอมันแต่พอแห้งเห็นเท่
hian Hauruang khua kho ton tir kan thleng a hei hi Hauruang khua chuan buar pui veng an ti thin ani mau lì thì đó mà anh chẳng sao nó xỉa mới được đi kính cho đến chụp phát rồi. Việc hình cho làกันchụp tóc mèng mà bom hoa tổ bắt đầu là vậy kan in khom na to việc in kom thangกันเชงรวยจุนี่ทำไมเย่ดวงเจงกันเชงอะหล่อมันเล่ไหมkhông